ole ka channel milo thli sak thin tu te ma chain chi be le vek ole tuma hianin WhatsApp an ron update thara ami WhatsApp update thara feature pakhat thar awm kan ron sawi dawn ani thar lutuk lowa hma bawkhan awm tawh thaw a amaerawh chu claim an add bela chu kan ron sawi dawn ani WhatsApp a kan han luta chuan group ah hian han lut taila ka sawi tu chu a thar awm chu voice call leh video call kha video group call kha a hma chuan pahnih pali an thin a kan hre veka khami kha tunah hian pariat ah an rawn dah chho a chuan voice call pawh kha group in a in call theih tawh tho ani amaerawh chu la update lo ah chuanin a call theih chuang lo a la update lo ho kha chu chuwang chuanin update phot a ngai a tin kan la update vek lo mai thei a la update lo pakhanin lo update ru in duh chuan hetah a chungah hianin cafe a ka kawh tih kan hmu a call leh plus sign hi mi hi kan hmetang kan hmeh khan heti hian a rawn lang dawn ani kan contact list ami ho kha chuan tah hian kan thlang thin anga 1 2 3 4 5 6 7 kan thlanga chuanin keimah nen 8 kan heta a tunah hian voice call pawh hianin group in a in call theih tawh a tin video ah pawh pali atang pastoriat ah an rawn ti sang a voice ah pawh chuan tiang thoin mas call ka tum china a call theih loh a chuan chu an la update vek lova a update lo ho kha chu a call theih lo ani hei kan hmu a a call theih lova chan chu an la update ve lo wang ani ole khati zawng kha tun tuma kan thleng theih ni leh ta se ka channel hi voikhat thian chuan khawngah hin min lo like in min lo subscribe sak ve dawn nia tin a sitpuiah hianin artui pum hi chiah taila in ti nge a awm a in rin comment lamah lo sawi chin teuh.